Pasalțha Hmingchungnunga ziak tu Muantea Khiangte bunglina khomoi khwa chuan engdang mari a omlo ti thei khopin laltwala misang wal pahni din chan jok tu mangoi renga in ma chonte a chuan mi puimi mirmit a fuchup hloma lal le ka sanga changa lo thlir reng tu te chuan misang wal pahni te milulak chim ne na ding ka kha te chu tu jok nge ding chang zo kang o ti in an ngai tuana an lo seng ve mek boka khomoi khomi puite ho chuan poi pasalțha hal khamong hang pa chu adin chan lo reng an ring lo thunga mingliana she chiang tu a ai na pha puite ve thung chuan mingliana chuan ran zia le ral be thiam zia an she chiang in achak lo reng an ring lo thung beiro khai chuan luseipa iding zum reng don emni nge bok khupin itlom thu soin ngai dam min dil jok don le kama tu ma anding changai lavasin anti chuan mingliana chuan poi mong hang ho hi in lo chong thei phian hi le ilu hi kala anga in wang khwa po me wa pa ka chantir thuayang anti ve saka beiro khai chuan nui hwa pa hian nau pangte si iwau pung ana ve hle mai mo ka kong dal zonga oma piang te chu kada chamai chin anti chuan mingliana chuan nang ang ma ni thachak na po du tok lova khwa wang la si te pui ngai khopa mi doi zep khan kalu chu hanlak tum ta che anti ve saka chu vele beiro khai chuan mai che chuan naw cha hai te lo in ring la o ti in thok le khata ron dok chuak zokin mingliana chu aron zuan ngal pop maya chu mirwal chuan sang taka zwangin mingliana chuan chuksa pop maya lo in dang ve ma se poi pa chem mor lam chuan mingliana dar chu azutai ka khlak maya adara changa thisen lo chuak chu en zau pa hian bulin chan tak takang miang ti in an zuang ta thau maya poi pa chuan nui hak pa hian kha chu aite chinna chau ani kha ti in zigzag in ron tlan pheile a mingliana sa phak lo china dinghal chatin kun thutin mingliana kelama chuan a chempui chu an hloi pheile a mingliana a him sham a hnung tol zonga lungpong chu rap shwalin atukhum wachor hian mingliana chu an tlu a mipui ho chu an lo che that hloma beiro khaya chuan an bo zui mai dona an ngai nu chuan mingliana in siam rem hun alo nga ka poi pa chuan lusei naw cha hai tlom mai ro kama hian bok khupla ti in musit deuh tak mai hian an chong khuma mingliana chuan mai se chuan kani thleng ve tu ti in an bo phei ve a zigzag atlanin a chempui chu akut pahni a humin khoizo ka changin nge avai chuang ti po shiat lo hian poi pa chuan in ven dan tur alo ngai tu a ma se atlai ta ading lam sira virzok pa hian poi pa in chempui chu dinglama changa chwa alo rin na chu ati swal hle ani ti shiat tak mai hian mingliana chuan akut veilam chuan a chempui chu an vai chhuaka poi pa mal pui chu aru lang lo deuh hian a chempui chuan an hloi thot maya mi pui ho chu lo che chhuakin an mit te chu an lo hupa thisen chuak ve liam nei ve te chu an fim khur dun hle mai le poi pa chuan amal pui liam chu thlek le zak thinin ana ati ani ti sha tak mai hian a maya chang chuan thlan fim hi alo chuak chiam maya chu mingliana chuan a hmu mai mi alo poi pa chuan chu a fum to hle ti sha tak mai hian mingliana chu kal hel kwalin a ke tha chu achak to lo hle ani ti ama po chuan a she chiang hle mai kal bai de ui pa hian lusei pa local te che ti in a chem hum lo na lam chuan an hui zau zawa an mit meng chuak chu en shom khopian adur dun khui maya chu ti rual chuan poi ho an ho tu pa che vel thira khodang hoi mya lo chuan hwal be vek an ni to ti shengat se chuan khomoi khwa hi an pan lo to pangle mingliana chuan poi pasalțha kalau kale ti pa chuan poi pa bul a thlendon chuan leichara thing thi thutin poi pa dul zon chu an vai phei puat maya
poi pa chu ek thot hian adul chu adom vong vonga adul adom na kuta chang chuan thi sen thar lam tak chu lo pu chuak zoi zoin mingliana an en le chia chu a khovel eng mu nun ber ni a thleng ta mingliana chem chu vai phele vai in poi pa ngong chu an chok mok maya chu vele poi lal fa pa chu tlan pa apan hian mi pui che twar thom chuan zui ngalin lal le ka bana poi lal fa pa chu nun na nei to lo ti shat ngoi hian a lo thi fel der to poi la dam ho chu zakhu male wai thanga chuan a hmatiamin an han sam dun tak maya le silai voi ruklai pak chuan poi ho chu an thal phok lama khomoi khwa a in be na rap thak tak chuak chuan aru karala in suat na chu eng tiang che in nge a shin chwa don le mingliana le midang ho chuan poi ho nun na nei to lo ho chu kokin zakhu ma chuan khomi pui ho hne na chuan heng ho wang hian mo thin thi pu a khum puin kai ngam lo le mishing ve thawan ni ti hi vo in hian in thin lung khan pom mia to ro se tuna chuan lalpa iral ven buk thuam chaturin mala angche keini lu sei ho hian hlau kan nei tura ni love kan khotan le kan nun na atan theitop choin hwai sen na nen ke pe nang cheu ti a thu an soi chuan mi pui ho chuan ho dura lalpa chuan soi tur ber po shelo chuan a khoi vuala a topa ruang hi katlang wal te u la son ula mun khata phu mang cheu tin voin ni abuai na hi kan bul chan na tur ani ti sha in tu mai po film khur takin hun in mangdonia ti in thu an soi chuak ve thei sha ma wai thanga chuan lalpa in khwa a hian mi thok mo le mei thai te hi en shan na thin lungpu in en lola dik takin ro re lang che chu tiang ani lo chuan I khomi pui te hi ilam changan bo vekang an ti le chuan lalpa chuan tuna chang chuan dik takin ro ka re langa ka khwa le tuite tan hian ka phak china thei top ka chuang an ti a mi pui ho chuan aw dur tur hloma mingliana chuan lalpa tuna chuan kan dam kho chwa nan kan be ve atul to a keini lu sei ho hi poi thu hnuai om mai tur kan ni lo ti in adar hliam chu athuk dewa wang chuan alu hai thi sen lo hnem lu tuk chu on ria hian lal twal lai twal chara chuan thu thum chok maya khomoi lal in kota mun hlui pasalcha bok phek reng chu mi pui ho chuan an hnai tiala zakhu ma le midang ho chuan minglian ti in an han kowa chang tu reng an tong si lo lalpa chuan man mo tak mai hian lal in lama zon lu turin tlangwal ho chu an ti a lal in lian ve tok taka mingliana an han mut nu chuan bol pu chuan a hliam te chu anin ngal soka bol pu chuan chek tlak chungin kare awatwar chel vemole aru a khoi telani hi ti in ram hnim chu nuai som mol chung chuan mingliana hliama chuan an me bel mola nakina chuan mingliana chu lo rum chuakin an hoi vuala ni kho shelova a om chu ama po chuan a shelo reng ani adang ro lu tuk chuan tui ti in an lama lalfanu chuan tui chu mau the lo choin an tula zakhu mate chuan mingliana chu bor lai hian manzi ka chuan minglian I har tha em ti in adar an soi laklaka mingliana chuan meng a chu chung hian ka tha ti in adar hliam chu an banda da a chu vele zakhu ma chuan om hadam sham ro mutha dami mamoni ti in an mut ria ya lalfanu le achanu khokhat nu la mel tha pian na ve tok tak chuan mingliana chu vil chotin tuilum te chuan a pangte chuan han de saka lalfanu hian zoi sapin midang da sha tham si lo chuan chani lu sei shing mi piang to zinga chuan ani ang renga mi pa azonga pa hi anom le to kher lawang a cham chung na hi chuan ka vet ne ngotang anti ve hama siam liani chuan ner nang chung hian oi lalfanu me usoyatan chuan kamang ram ni zo khia la kan sha chule nya chani pasal cha de hi keini wang khwa mai nilo nula tam taktan po hian an hlu e masin ani kher hi chu tu emotan chuan a hlu le zwal nge yang chani a hliam hi damlok lo sham se iti zok mel e ti in nui hak pa chuan lalfanu chu an thlikha a lalfanu chuan oi in soi chwa ta ka chuan ningot mai
tian kan ina hian om reng se ente ni chinan in be laia amit meng te kha mu she om ka ti e mai ke zong amit meng kha a sen vek theinia mole engpo ni se mi khwal satle alaka ril ru lo chen ve vak hi enge changkai na le mun hluilal fanu mel that thu hian lu sei kho sang adeng chuak ne sia kho mun le ngal oi ka du theilo han kan soi thui ma ti in an khi huya chutia minglian en kol tu te nui le hak chin chu lal in chunga om ho chuan eng tak soi du ni mo ti in an han thlek le ha china lalpa chuan azakhu ma en pa chuan hei shad lok lo van doina in chung a thleng tlat maya in sam veri angai hmel hle mai ka ti han ti chuan zakhu ma chuan lalpa ni e kan cham chung na chu I thazar hnuaya thamwang taka kan om kan be se ani an ti a lalpa chuan ke ni zok hi ania thamwang tur chu kan kho har satna min chin fel sak mai pia lama nangni pasal tha ho wapna ka khwale tuiten in van doya talanga kan dong the hi kan lom zo ka sin tlang au pa anni ho hi thlen in tur ko mu zung la nangin han sem kwal te le an ti chuan tlang au pa churang takin lalpa thu soi ti hlo tling tur chuan lal in chu a chwa san ngal wata lalina chuan manzi ka le minglian le wai thanga an thlenga lalfanu chuan manzi ka chu en ha pa hian in lalfanu mel cha chu ataka mu vez ka chak le mai ka ti khwalpang zin ho hian an soi te fo china an ti chuan manzi ka chuan mel cha em love tlemin abyang ding lam a soi dewa chu chuan atilang thamai mai ani abeng rishiat na so adik lo boka thingphurna ache swal lau maya an soyang em chuan a thabik shan lavanya atluk me lo che anti a thutak fe mai hian minglian lo nui hak ri chuan minglian lam chu han hoirwal chapa manzi ka chu thip taka en pa chuan lalfanu ibulami khan dot hlira shil che ni kha anti a lalfanu chuan manzi ka chun chum tai taya manzi ka chuan khai ka fiam thu lavanya chunula e mu chak em chuan tu emonga in taite pa lo ho thwai ti in alam sek ta veang anti chuan lalpa chuan lo tui ni ve in chu manzi in lalfanu chuan pasala nei to ti soina awang ve khoilam pasal change anei de tlangka machanga kalausha dan chuan lusei lalfanu piang to zonga ama tluktur an om lawang ti a mi soi thomi kalausha ve asin anti chuan manzi ka chuan lalpa ke hi mun hlui lalfa pa kani a in soi chu ka farnu ani anti chuan lalfanu le midang ho chu an phuok thei hiala manzi ka chuan soi zom le in lalpa pasala nei to a fapadu om takan nei nge asin chuno pang chuan apu le apa alaron khum nge yang anti a lalpa chuan chu apasal chu khoi kholal tuitlan nge ani le anti chuan manzi ka chuan hei hi mole kan mi hliam buai pui mek hi mole ti in mingliana ke chu a ke artui chuan a ke pha chung an rot tok maya lalfanu chuan ka ho hian mingliana chu enin lalpa le midang ho la chuan makan ti in anrin lo deuh mingliana nu pui duat lai alo ni chu soitur ber shelavin an ngoi thap maya lalpa chuan minglian ifapa chu tunge mingle ti in an zota mingliana chuan lalpa Hmingchungnunga ani e khwanu na lo veng hi manga tluang takin kan in mu le nge kan be se ani anti chuan lalpa chuan ifapa chu khwanun hwal him se adam ni shui ang sei ro se du sakna om zong ka hla ne anti a wai thanga chuan lalpa kan thudanga lai chuan hei zante harei lam hani to si a zolbu kai kan tlai hlawange mi hnunga kalzong khwalwal ta na moila love khonge manzik chinzai kan rel do nem nyang ti in anrona manzi ka chuan uzok te thu ka hnial ngai lave ti in an tho thara zolbuk an zuk thlen chuan khotwal tlangwal ho chu an lo lameng tham hloma wai thanga chuan e khai a invaza om ve lalpan min han chil khomwang pekalom male lalfel le zaida min nei hi inwan nei ngot mai anti lut hluaya wal upa khu ma chuan e khai hei alama lom le mei hi lo hnung puak ve ula in mong kha hung te u khai thasik rimpo nam wang ta e anti a wai thanga bok chuan manzi khote hei wal upa wap na hnuaya hian thla in ti muang ang myang
kan thu danga lai chuan bu mun lamte enge in an hlom le ti in an zota valu pa khu ma chuan hei kumin chu kum that kuma kan han chiar chu ania enge kan an zel don le ti in an changa wal upa khu ma bok chuan kan tlang walte kan ho kim to chuan hei kan khwal walte po an sa wange mutzai rel tong ule ti in thu an ti thu ngal zata minglian na chu mu mengkar chung hian chutia lal ina ama chawa an jiak chu kho har thla ka ti in an mu mengkar maya chutia mutlai le thom re tak noi an mutlai chuan lal in thanglam atang le lal tua lai chang chuan sawa sham thom mak deuh hilo chuakin minglian na chuan abeng chu an tun sha sha a chuta le sawa thom chuan lal in lo nai zelin minglian na chu a hliam na chuan tur ut si chuan amang chu ang ruta hle maya zoi muanga thom dim taka tho chem pa chuan lal in bangda pa chuan abeng chu an chikar maya tlem te tal thaeng hnuai lal twal lam alan the mial takin ti in lal in bangdap chu an keu kaw de a chuta le amit mi bi ka ni na mit fia tak mai chuan lal twala mi pathum lal in lu dan tu rel mek te chu awa muta minglian na chuan lal banglai chempui in thia chu thom dim tak chuan an potphoi zal zala adar hliam chuan a chuan ati fum don ti shema ase anun chan himna tur chuan a swalangai meu si a chuta le lal kai chen ron rap ri that ri chuan zui ngalin lal kong ka pui chu phim khur taka ron potol atum chu minglian na chuan lo potlet changin a chan na lama adar hliam atang chuan thisen a farani ti shiat ngoin a hnung zang chu a hit thla chiaya chu khoilam ral nge ti po shiat lo chuan hon tuma an po chang lai chuan minglian na chuan a po ve na ku chu thla thutin chu pa chuan hong tarok mai le chu vele lal in chung adak lu chia mai chu thim cha tak mai chu ron thim bel cha in minglian na chem chuan chalhe khwa min an hloi mai zong khurchar charin khovela chwa santa thisen chuan minglian na mai chu abwal hu zui maya chu pa lu chu chokle mokin lal twala chuan an the thlabol maya a Khiangte pani chuan che tho chi ani lo ti sha in a bilinga balangin dai lama an tlan chhal santa a minglian le chu poipa in ma chon chuan thom riwa an chwarin an nei lo em awang le thil thleng chu a chop le chil em awang chuan lal chung ko mutui lai po an har zo lawani ma se minglian dar hliam atang chuan thisen a chwa hnem em awangin lal in chunga poipa lu nei to lo le reng po chu boy pui pe hlol lovim ama po chu taksa chaklo nen ni kho shelovin chu poipa rang chu ba in athidang ve nga la jingkhwa alowara lal in chunga che teng tung ri le mi pui pung khom ri chu minglian na chuan amang phan riaya minglian na chu tlangwal ho chuan zon sonin a hliam te chu tuam chale in lal fanu khumpui lama zon an han tuma chuta tak chuan zakhu ma chuan katupa kha in kutmor po in khoi su angam fa chuan han khoile te u ti in khotwal tlangwal ho ep chuan a chempui chu ahum to maya zakhu ma chuan jinglian le manji kale wai thanga chu mit mei zavin lalpa muang le mutmu kan to lai hian katupa hian boina alo to kamo ikhwale tuimwan nan hian engzat fakawin nge heng poi ral ho hi engzat fakawin nge heng poi ral ho hi I thamle anti chang fak maya lalpa chuan chan har ati hle mai engma sheve heklo le zakhu ma bok chuan jinglian uai thang zolbuk lama katupa hi kan da thla ka nga ye helal in chung po hi ahim love anti mak maya jinglian le manji ka chuan zolbuk lam panin an zon thlata a zakhu ma chuan ole lalpa ikhwa hi kan chu asanang kan lo le thuna a chana min pek nge ka be se uai thang inaute hian zon na tur hlang lo bai pui mai sela anti chuan wai thang anaute chu an che sanga khomi pui hola chuan shal chian chakin an bengle mit an tun sha hloma an lalpa chu zo na mit beng hlirin an mel thap mai boxi apoi mo berta chu minglian ani khosia thun nga ani top mai zolbuka mingliana engma shelowa
let hlom reng chuan akut zung tang ron chet kir zau zavin bolpu chuan a hliam chu an en le ngal sok soka apun lau takin hnim dam doi te chu an ta ta a hliama chuan manzi ka chuan bolpu hne na chuan nizan thil thleng kha in lal pa hian a hria ti ring ve em ti in an zota bolpu chuan rindan ka nei thiam mya lo mai aru ka rala che chua kan nya ke chuan rindan ka nei thiam hau lo an ti ban chala zakhu ma chuan chuti ni chuan in khwa hian kan mang bar du tu an om ti na ani chu tia soilai chuan wai thanga le anaw te chuan minglian na zon na tur hlang chu an lo pe fel diam to a wai thanga chuan khonge le misang wa rwal thian san thi ngam lupu alom kan ni le chawle ha po soilavin minglian na hi a him chin kan thlen puyanga ya ni ti in langa chuan an ngata an kalpui ta a chu zan ngo pui thim cha tak kara mei chem eng teng chu zakhu male jinglian le manji ka chuan minglian na chunga thil thleng chu muk tak mai hian an ngai to a theu hloma manji ka chuan kan om dan le kan boruak ton mek te kan ngai to hian ka ngai lam te hi a thalo ka ti mange an ti chuak phong maya zakhu ma chuan nakina chuan heng in hun ton te hi me na in la thlak ve mayang ngai han ti chat lo na tham eng ma kan tok love khwanu dwana ngai mya mai te u hei zana rei lamani to bok nen mu zai re lang u myang ti in buk lam an panta a zan rei khwan hnung khwan om vela chuan lasinula chuan minglian a hliama chuan damdoi tui u khak mai hi farin chunglama chuan a thlo chau san le del dela jingkhwa alo wara sham thiam sirwaten an omoi tak chwa in zayan rema an di te nen lung oina tlanga thingzara indi turin an thlokwa chwa hloma minglian a mu chulo thu chuak hlolin anom na vel chu makhi ati ema adar hliam la chu na reng nei to lovin an hoi vual maya bu kongka an kewa pona zakhu male midang ho tuk chuan turba chailo phebwai nak ho chu makti takina en renga manzi ka chuan mingliana loading ngoi reng chu thle kha chung hian mingliana su en te u anti sapa midang ho chuan le hoi ngalin bu kongka a mingliana loading chu makhi an han ti em khopa zakhu male wai thanga chuan khwanu vo bik ani zial chiang taka an shat to awangin makan ti ve shan lavani mingliana chuan en he ho hlomin tinge min mel reng hloma ti in ataksa te chuan en dikwal vela zakhu ma chuan eng mai shelavem ni anti chuan khomoi lal in athil thleng te chu tlem a she chuak ve shama mingliana chuan helai mun hi khomoi ram chunga la ni em ti in an zo chuan wai thanga chuan ola ni ni kho shelovin I omrei ma ani imar ka handek china a chareng bok nen lo hnai te ti in an huya mingliana chuan kapute ngoi wang pal chuan an mai mit chinga chuta le amit meng in thlak danglamin khomoi khwa a ti tur ka nei an pasal tharem rat na vek ani khopang lian shim mun hlui pasal tha hi ithanga ok mai tur ka ni lave lo ngai takro ka local khopang ti in a ha changan thiari bapa zakhu ma chuan minglian thil reng hi asar hu line thutluk na an siam ngai lave ngai to na phim tak nen hun man imamo ani bo buan na hian van dwai na akeng tilve bokani ti sia angche nupui fanaw nei ini ti hi shetel bokro naw pang cha a chawzongin tinge ingai to na isen le chin ti inan zil era wai thanga chuan chu chia mai chu kan wang lai hian hun lo taka mual aliam chuan changkai na anei lem lo ti isia ta cha kan tumram em po kan la thleng hleinem hei kan la to lo via wania khomoi lal pa soidan phei chuan mual let liam chawin kar mindang to ani hi chulama chuan rilru isor bing phat mai te ang u minglian hunilanga alom mole tuk chuan hi eipwarila malam panzai rezo kang u anti chuan an pasal thathu soi chu an pom tlang ti shat nan an lu an butliar clear hloma zakhu ma chuan ti hian bar molila kan tumram chu ipanang u mani seilen na khwa pu angai om tu alom mole anti chuan wai thanga naw te ho chuan nia mole ti in an du to kan ei hnu chuan an tho clear hloma ti chuan
mi sang wal rwal lo om zia po she lo kho ni Pasalțha te chuan mual thram ram an panta a thui fe an kal nu chuan tlang an chuang kaya boruak theng thonuam tak chu hi wangwang hlomin mingliana chu an in chek hloma wai thanga naw te ho chuan a chan chu khatia hliam na thak tuara an zon ni si tuna lem pashwai tuwa changin ane po an ek phazan lo kha ani a zakhu ma chuan kan pia mual ching dup lam somwal thwam ram kan pi le pu te hun laya lasi ho to len na mun an soi nge mai chu ani so ti hian ruam kan zo thla anga kan silai te kha en fenila hal kha ho khan per an lo tar na mun ani ti kan sha ta cha ang kan film khur le anga yanga chuan tu man chu lawa thal kan thla tur ani lo kan ha adam chuan kalang ule ti in ma shwain kal zain rele ta a thui fe ruam pana an kal lai chuan enge mori redeu sung ne thang huam rim chu an che ta tlat mai le zakhu ma chuan wai a hun ma in fiam pui tur kan tong ma don tla ta kan chat chule ma sia top kho ka lo chuan tu man silai ka pwa lo tur chu rim thang zet chuan in nar lo khat ve hlomem anti chuan wai thanga chuan te reng mai a luak lam te po apot ma mai ka ti khonge in chian vat ti ang ti in zakhu ma chu han thlop ngal zata manzi ka chuan minglian nang hi ingoi ngul mai ka ti ilung te hi alo leng fal bi kem ni an ti chuan minglian a chuan zakhu ma chu rang taka ma khalin midang ho chu ding turin an ti hloma wai thanga chuan en he ho chung hian kanaw engthil nge ti itum le te an zo chuan minglian a chuan in rim thang shat kha in bum na ni theye nge ka hnar dik lo wangem ni mei rim kan shat tlat chule manzik min zuila jinglian nang po khan ti khan keinin kanon sir he langa nang ni malam in ron pananga ma se ron film khur ola muang chan na chi ani love ti in annom khom na veilam panga chuan ma shwai na kal ngala zakhu male midang ho chuan chuknorin film khur takin an kala minglian a chuan in she ve em chu meirim chu nara lu tel tel mai ka ti an ti chuan midang ho po chuan an naran han tum hlat hlat hloma manzi ga chuan I nar nge alo fing na ro I lo ring dik chia mai ka ti in hnim kara chuan mingliana thlop zong chuan an kal zai zaya an ma a chuan bung kung lian thazet thi an hmu a chumi hnuaya chuan lungpher rem zet pali lo phardwai chu mu in chumi lungpui sira korte atui luang ri her chu mule in abul loka korte kama chuan engsange ti poshat lo chu chandar noa in kil tina chuan an sadan chandar chu da kwalin arim thang thei ang ber tur chuan an lo chep kwal noa maya zoite apan thale in mishing mingliala chuan azuk mutatlat maile zakhu mate kalna lampana injing taka poi samjal ho paruklai an mazon a silai tin chunga lo bokkar ho chu chiang takin azuk muthei ta a bunglina atop ta